Chatuan nghahfak bung sawmparukna a biak inah. Chumi hnuah chuan Kapernaum khuaah zuk kal a, amah leh a nu nen, a unaute nen, a zirtirte nen chutah chuan ni rei lo te an awm a. Juda te kalhlen kut a hnai tawh a, Isua Jerusalem khuaah a han kal a. Hemi tum hian khawpui ber pana a huho a pawl hrang hrang kalte zinga a pawl lian ber a va fin ve a, a hnathawh chanchin mipui vantlang hriata a la puan loh avangin miten tunge a nih an hriat lohin mipui zingah chuan a kal ve mawp mawp mai a. Hetiang kutpui vuak velah hi chuan Baptistu Johana rawngbawlna avang khan Messia lo lan tur thu hi mite titi ber a ni a, hnam ropui tak ni thuai dawna an inbeiseina chu phurna thar nen an sawi sup sup hlawm a. Chutiang beiseina chu Pathian lehkha thu an hriat sual vang a nei an ni tih leh an beiseina chu beidawnna a la chang dawn tih Isua'n a hre vek. A zinpuite hnenah chuan thahnem ngai takin hrilhlawkna thute a hrilhfiah a, Pathian thu zir chakna nei tura kaihharh a tum a. Juda hnam hruaituten mipuite chu Jerusalem khawpuiah Pathian chibai buk dan an la zirtir dawn tih an lo hrilh tawh thin a. He kalhlen kut hmang tur hian Palestina ram kiltin atang leh ram dang atang pawhin mi tam tak an lo pungkhawm chiam a. Biakinn kawt zawlah te chuan mipui chu an zi buai nuai nuai mai a, mi tam tak chuan an aia la inhlan tura kawktu thil hlan tur an rawn keng ve thei lo va, chung ho tana remchang siamin biakinn hung chhung pawn ta zawkah chuan rante chu zawrh leh hralh reng an ni a. Mi chi hrang hrangin an thil hlan tur te chu an lei sup sup a, he lai hmun vekah hian ram dang pawisa leh biakinn pawisa inthlengna a awm bawk a. Juda mi tawh phawt chu kum tinin an nunna tlan nan sekel chanve an pe ziah tur a ni a, an pawisa pek chu biakinn rawngbâwl nana hman tur a ni. Exodus bung 30 chang 12 atanga 16. Hei bakah hian mahni duh thuha an duh zat zat an pek thin a awm bawk a, pawk taka pek an ni thin. Heng thawhlawm te pawh hi biakinn sum bawma chhun luh vek an ni. Ram dang pawisa te chu biakinn sekel an tih nena inthleng tur a ni a, chu pawh chu biakinn rawngbawlna atan bawk a hman tur a ni. Pawisa inthlengna dan an siamah chuan inbumna Pek tur dik aia tam inpek luih tirna a awm avangin sum peipunna zahpui awm tak puithiamte sahmim ip tih puarna tha tak a lo ni ta a ni. Ran zuartute lah chuan an rante chu an chhiar sang em em mai a, an hlep chu puithiamte leh roreltute nen an insem leh a, chutiang chuan mipuite pawisa in an intimuk thin a ni. Pathian be tura lo kalte chu inthawina an hlan loh chuan an fate chungah leh an ram chungah Pathian malsawmna a thleng ngai lovang tiin an hrilh thin a. He zirtirna dik lo hian ran man a ti sang zual sauh a, hmun hla atanga lo kal ten inthawina hlan lova hawn leh rik ngawt an duh loh avangin ran te man chu sang hle mahse an lei lo thei lo a ni. Inthawina tam ber chu Kalhlen kut laia hlan a ni a, biakinn kawt zawla sum che vel pawh a tam tham hle thin. Pathian biakinn thianghlim kawt zawl ni pawhin a lang lo va, ran dawrpui bengchheng tak ni zawk awm takin a lang. Ring fe fe a innep indawr thawm te, bawngbu ruah ruah leh beram be rawng rawng thawm te, thu ro hram ri te, Thinrim taka inhnial thawm leh pawisa ri chhek chhek thawm te chu an inpawlh nuai mai a, biakinn bul lawka chutiang ri bengchheng chuan Pathian betute a ti buai a, chung nung bera hnena tawngtai ri pawh ri bengchheng dang chuan a lan zo vek thin. Juda te hi sakhaw mi tak an nih chapawpui em em an ni a, an biakinn pawh an chhuang na ngiang bawk. Biakinn sawichhiat chu Pathian sawichhiat tluk hial an ngai a, biakina an rawngbâwl danah pawh duh uluk tak an ni. Nimahsela tangka sum ngainatna in an nun a ei chhe zo va, Pathianin rawngbâwl dan dik a duan aṭanga an pen bo nasat zia pawh an hre hlei thei tawh lo hial a ni. Sinai tlanga Lalpa a lo chhuk khan a rawn awmna chuan tlang chu hmun thianghlimah a siam a, Mosia chu tlang vela rikham turin thu a pe a. Rikham chin chu hmun thianghlim a ni tih puang turin a hrilh bawk a. Tichuan, chumi chungchanga Lalpa thu chu Mosia'n heti hian a puang chhuak a. Fimkhur ula, tlangah khian han lawn hauh suh ula, tlang hmawr pawh han dek hlek suh ang chu. Tu pawh tlang han dek apiang chu tihhlum ngei tur a ni ang. Kut reng rengin deh tur a ni lova, lung a den hlum ngei tur a ni. A nih loh leh kah tlang tur a ni ang. Sa pawh, mihring pawh a nung lovang. Exodus bung 14, chang 12 leh 13. Hei hian Pathian awmna apiang chu hmun thianghlim a ni zel tih a lantir a. Pathian biakinn leh a kawt zawl te pawh chu hmun thianghlima ngaih tur a ni a, sum pei pung tura an phili ruai avangin hmun thianghlim a nihna an hre chang ta lo a ni. Puithiamte leh hotute chu mipuite hmaa Pathian aiawha ding tura koh an ni a, biakinn kawt zawl tih bawrh ban a nih pawha lo khap hmiah tur an ni. Rinawmna leh lainatna a entawn tlak an ni tur a ni a, an hlawkna tur zawng lovin Pathian betute mamawh leh dinhmun lo ngaihtuah hmasa tur an ni a, ran hlan tur leina nei zo ve lote tanpui dan zawng zawk tur an ni bawk. Mahse, duhamna in an thinlung a tihsak tawh em avangin tanpui ngaite tan engmah tih an nei lo. Kut hmang tura lo kal te zingah hian mi chanhai tak tak te, natna leh manganna tuar te an tel a, mitdel te, kebai te, bengngawng te pawh an awm. Thenkhat te phei chu a zawna rawn zawn thlen te an ni. Mi tam tak dang Lalpa hnena hlan tur man tlawm ber chi leina nei zo lo leh ei tur an mamawh tak ngial pawh lei thei lo te an awm bawk. Hengte hi puithiamte thusawite chuan a ti mang ang zual a, puithiamte chuan sakhaw mi an nihna an chhuang hle a, mipuite kaihruaituah an inchhal bawk a, mahse lainatna leh khawngaihna chu an nei miah lo. Retheite, damlote, thi tep ten tanpuina an dil lawm lawm a, mahse an authawmah chuan puithiamten an beng an chhi duh lo. Biakina Isua lo kal chuan thil awm dan zawng zawng chu a hmu nghal vek a, dik lo taka sumdawnna kal mek te, mi rethei mang ang thisen chhuahna lovin an sual ngaihdamna a awm thei lo tih ring ve si te chu a hmu bawk a. Biakin kawta a dik a dawk thlu lova an thil tih bawlhhlawh tak te chu a hmu vek a, hmun thianghlim chu lei leh hralhna hmun lian tham tak a tling a ni. Krista chuan chet vat a tul tih a hria a, sakhaw rawngbawlna chi hrang hrang mipuiten an zawm ngei tur an awmzia an hrilhfiah sak si loh te an tam mai. Inthawina hlantu tam tak te chuan an thil hlan te chu inhlanna famkim la hlantu tur entirtu vek an ni tih hriatna pawh an nei lem lo. An zingah chuan tu hriat mah la hlawh lo Tu chawimawina mah la dawng hek lo, inthawina ten a entira chu a ding ve reng tawh si a. Inthawina dan petu a ni a, an awmzia leh an hlutna te a hre chiang a. Mahse, inthawina awmzia te chu hriatthiam loh leh hmansual an ni zo ta tih a rawn hmu chiang ta bawk. Pathian an biaknaah chuan takna hmuh tur a lawi a awm ta lo. Puithiamte leh hotute ngei pawh chu Pathian nena inzawmna nei lo an ni zo ta. Kristian a thawh tan tur chu Pathian chibai bukna dik din thar a ni. Biakinn kawt zawla kailawnah chuan Krista chu a ding sauh sauh a, a hma a thil thleng zawng zawng chu a han thlir chhuak vek a, a mitte chuan Hun lo la awm tur kum hnih khat mai pawh ni lo, kum zabi tam tak inchher chhuan chho zel tur te lamin a va hmu tlang vek a. Pachhia ten an chan tur tawk an chan loh nana puithiam te leh hotu ten an dan sak dan tur te, an hnena chanchin tha hrilh an khap dan tur te pawh a hmu lawk vek a. Misual te laka Pathian hmangaihna an thup bo tur zia te A khawngaihna chu mihring ten zawrh sum ang leka an la siam tur zia te pawh a hmu lawk bawk. A kiang vela thil thleng te a han thlir chuan a hmelah chuan thinurna te, thuneihna te, thil tih theihna te chu an lo lang chhuak ta a, mipui te chuan an thlir ta thup mai a. Dik lo taka sum tuak mek te pawh chuan an mit la lek lovin a hmel chu an en ta reng a. A rilru chhung ril bera an ngaihtuah ruk zawng zawng te rawn hmuhsak leh hrefai vekin an hria a ni. An zinga thenkhat te chuan an thil sual tih te an hmela lang chhuak zo ta vek a ngaiin lehlam an hawisan ta a. Buai nuai nuai chu a chawl ta duk mai le. Hralhtute leh leitute innep vel thawm leh an sumdawnna thawm dang zawng zawng te pawh a reh zo ta. Khua vang kal lai chu tuar hahthlak khawp a tling. Mipuite chu mak tihna leh ṭihna in an khat tlang vek a, Pathian rorelna hma a mi an thil tih chungchanga chhalh tura hruaite ang maiin an inhria. Krista an en lai chuan Mihrinna kal tlanga Pathianna lang zawr zawr chu an hmu thei a. An zingah chuan van lal ber chu nikin nia roreltu anga a la din tur angin a ding a. Ropuina hual vela a din dan tur ang chiah ni em lo deuh si. Mahse, mite ngaihtuah te hmu tlang vek siin an zingah a ding a ni. Mipuite chu a han thlir kual leh a, Mitin chu chik takin pakhat khatin a en lawr a, mipuite chung lama chawisan chhoh ang mai a ni a. A hmel chu Pathian engin a rawn kap eng a, chutah a han tawng chhuak ta a. Aw ring tak leh fiah tak Sinai tlanga dan puang chhuaktu Aw ngei khan puithiamte leh hotute dan bawhchhiat chu a rawn puang chhuak leh ta a. Chu aw, biakinn bang sang pui puite khawk rum rum hial chuan heng thilte hi heta tangin kal bopui rawh u. Ka pa in sumdawnna inah siam suh u, a ti a. Kailawn atang chuan a chhuk thla chhat chhat a, biakinn hung chhunga a luh tirh a hrui hrual a lak sa chu a lek a, biakinn kianga sum pei pungtute chu Chulai atanga inthiar fihlim vek turin thu a pe a, tun hma lam aia nasa zawka thahnem ngaihna nen pawisa thlengtute dawhkan te chuan nam thlu ta zawih zawih a. Sailung var chhuatah chuan pawisa te chu an tla ri chhawng chhawng mai a, a thuneihna chu tuman an kalh ngam lo. Dik lo taka an pawisa hlep ruk te chhar khawm ngam an awm hek lo. Vuakna hruihrual chu meikhan daih anga rapthlak a ni. Biakinn hotute, sum hai luh dan zawng reng puithiamte, pei pungtute, ran zuartute chu an beram leh bawngte nen thiam loh chang an nih rawn lai langtu hnen atang chuan an tlan chhe ta dawr dawr hlawm a. Krista Pathianna chim vela awm mipuite pawh chu an chi ai zo ta a, an he te dang zo tawh mi tam tak chu thlabarin an ṭe tuar tuar a, zirtirte pawh an khur hial a ni. Tun hma lama a awm dan leh tun tuma a awm dan hi a danglam nasat em avangin leh a thusawi te avangin mak takin a han ka do mai a ni. I ina ka thahnem ngaihna in mi ei zo va tia a chanchin lo ziak te kha an hre chhuak a, Psalm 64 changkua rei lo te hnuah chuan sumdawng rual te chu An zawrh sumte nen Lalpa biakinn atanga hla taka an kal bo ta a, a hma lawka buai nuai nuaina hmunah chuan dik lo taka sumdawnna chu a tawp ta a, thawm ri va hriat tur a awm ta lo. Lalpa awmpuina hma sanga Sinai tlang ti thianghlimtu bawk chuan amah chawimawi nana biakinn sak chu a rawn ti thianghlim leh ta a ni. Isuan biakinn a tlen faina hi Messiah a nih thu leh a rawngbawlna a tan ta tih puanna a ni nghal a. Kha biakinn Pathian chen nana sak kha Israel te leh khawvel hnena zir tur kawhhmuhtu atana sak a ni. Chatuan atang rengin Pathianin Seraph eng leh mithianghlim te leh Mihringte hi Siamtu chenna biakinn ni vek turin a lo ruat tawh a. Nimahsela sualna avangin mihringte hi biakinn an tling zo ta lo a ni. Amaherawh chu Pathian Fapa mihringa lo chan khan vanin a lo ruahman tawh chu hlen famkim a ni leh ta a. Pathian chu mihring zingah a lo cheng a, a khawngaihna zarah mihring thinlung chu a in a lo ni leh ta. Pathianin a duan dan chuan Jerusalem-a biakinn kha mihringte chanvo ropui tak entirtu tur a ni a, mahse Juda ten an chhuan em em biakinn pawimawhna leh a awmzia chu an hre si lo. Pathian thlarau tan biakinn thianghlim angin an inhawng duh lo va. Tichuan, Jerusalem-a biakinn hung chhung chu dik lo taka sumdawnna hmunah an chantir ta a. Chu chuan an thinlung chhunga ngaihtuahna bawlhhlawh leh chakna sual awmte chu a tarlang chiang hle a ni. Zuartute leh leitute um chhuaka Isua'n biakinn a then faina hi sualin a tih bawlhhlawh tawh hnu mihring thinlung hmasialna te, khawvel thil chakna te, chin tha lo te thianfai tura lo kal a nih puanna a ni fawm a, Ngai teh u, ka tirh koh ka rawn tir a, ka hmaah kawng a buatsaih ang. In zawn Lalpa chu a biakinah a lo kal phut ang, ngai teh u, thuthlung tirh koh in lawm em em chu a lo kal e, sipai hote Lalpa chuan a ti. Amaherawh chu a lo kal ni chu tunge tuar zo vang? A lo kal hunah chuan tunge ding thei ang? Ani chu rawh tuina mei ang leh puan sutute sahbawn ang a ni si a. Tangka rawrawh tuitute leh tithianghlimtu angin a thu ang a, Levia fate a tithianghlim ang a, rangka chak leh tangka rua angin anmahni a tifai ang a, Lalpa tan chuan felna a thil hlantute an ni ang, Malakia bung thum chang khat atanga chang thum. Pathian in in nih leh Pathian thlarau nangmahni ah a awm reng tih in hre lo vem ni? Tu pawhin Pathian in chu a tih khaw loh chuan chu mi chu Pathian in a ti khaw lo vang. Pathian in chu a thianghlim si a, chu in chu nangmahni in ni e. Korinth thawnkhat bung thum chang 60 leh 70. Tu maiin mahni in a thinlung luah khah saktu sual hi a paih bo thei lo. Thinlung temple hi Krista chauhin a thian fai thei. Tu thinlungah mah a lut lui dawn lo. Hmasanga biak buk a zuk luah khat ang kha chuan mihringte thinlung hi a rawn luah khat ringawt dawn lo va. Ngaiteh, kawngkhar bula dingin ka kik hi tu pawhin ka aw hria a, kawng a hawn chuan a hnenah ka lut ang, a ti zawk a ni. Thupuan bung thum chang 20. Ni hnih khat lek cham tura lo luh tum a ni lo va, kan hnena awm reng tura kan thinlung chhunga lo luh a duh a ni zawk e. Anmahniah ka awm ang a, anmahniah ka leng bawk ang. An Pathian ka ni ang a, anni pawh ka mite an ni ang. Kan khawlohna te chu a ke hnuaiah a rap bet ang a, nangin an sualna zawng zawng te chu tuifinriat mawng thuk takah te chuan i paih lut ang. Korinth thawn hnih, bung ruk chang 60, Mika bung sarih chang 19. A chen chilhna chuan nun a ti thianghlimin a tleng fai ang a, Lalpa tana Temple thianghlimah a siam ang. Nangni pawh amah chuan thlarau Pathian awmna tura remkhawm in ni. Efesi bung hnih chang 21 leh 22. Puithiamte leh hotute chu biakinn hung chhung atang leh an thinlung hmu tlang vektu hnen atang chuan thla barin an tlanchhe zo ta a. An tlanchhiatna lamah chuan biakinn lam pan mek te an tawk a, an thil hmuh leh hriatte chu an hrilh hmawk hmawk a, biakinn pan lova kir leh zawk turin an hrilh a. Heng mi thla bara tlanchhiate hi Isuan a enin a lainat em em vek a, Pathian chibai buk dan dik an hriat loh em avangin a lainat a ni. Hemi tuma tlan darhna hi Juna hnam pumpui an suahsualna leh an sim duh loh avanga an ram atanga hnawh darh an la nih tur entirtu a ni tih Isua'n a hmu lawk vek. Biakinn atang khan engatinge puithiamte an tlanchhiat? Engatinge tlanchhe lova tan an lo khawh ve mai loh? Kal bo tura thupetu kha thingrem siamtu fapa, Galili mi pachhe tak, dinhmun awhawm tak chelhtu pawh ni hlei lo, khawvel mite ngaih a thil tih theihna ang chi nei bawk si lo a ni lehnghal a, engatinge an lo do let ve mai loh? Mi mawl tak leh mi naran ve mai mai ni a langin thu a han pek khan engatinge an sum peipun sa te an tlansan vek mai? Kristan Lalber thuneihna nei angin thu a sawi a, a lan danah leh a awah chuan a dan a dan zawh rual loh thil tih theihna a awm a. Chu bakah thu a pek atang khan an nihna dik tak ruk hmang leh ver vek an nih zia tun hma lam zawng aia chiang zawka hriatna an nei thar ta a ni. Pathianin mihrinna a han fan chhuah meuh chuan Krista hmela thinurna an hmuh piah lamah A thusawi awmzia hmuhfiahna an nei ta bawk a, chutah chatuana roreltu thut phah hmaa ding ang leh chatuan atana an chung thu rel fel tawh ang maiin an inhria a, hun engemaw ti chhung chu. Krista chu zawlnei nia hriatna an nei ve hial a, midang tam tak Messia a nih ngei ring an awm bawk. Zawlnei ten Krista chungchang an sawi te chu an rilruah Thlarau Thianghlimin a rawn tilang zawr zawr a, Thlarau hriattirna chu an pawm dawn em? Eng pawh khaw pawh ni se, an sual sim tumna chhe te pawh an nei lo. Kristan Pathiate lainatna nasa tak a nei tih an hria a, dik lo takin mipuite hnena ta an lak tur dik aia tam an la thin tih pawh an hria. Nimahsela, Kristan an ngaihtuahte a hriat vek avangin an hua a, mipuite hmaa a zilh hau avangin a timualpho lutukin an hria a, an lawm lo hle a. Mipui zinga a lar zual zel avangin an itsik leh zel bawk a, Tu thu a hnawt darh nge a nih a, tu nge um darh tura thuneihna pe tia chhuahchhalh an tum hnuhnawh leh ta a. Muangchangin urhsun taka an thil tih tum ngaihtuah chung leh huatna hlir a khat rilru khat tlat chungin biakinn lamah an kir leh ta a. A kalbo chhungte mai khan Thil awm dan a danglam nasa hman kher mai. An tlan chhiat khan mi rethei te te ho chu an tlan chhe ve lovin an awm ngaiin an awm zui zel a. Isua hmela lainatna leh hmangaihna lang chhuak erawh chu an thlir reng a. Mittui parawl kuangin Isua'n a kianga thlaphanga khur zawih zawih te hnenah chuan, Zam reng reng suh u, ka chhan chhuah dawn cheu hi. Nangnin mi la chawi mawi ang. Chu chu khawvela ka lo kal chhan a ni, a ti a. Mipuite chuan an ngenna hmanhmawh thlak tak te nen an rawn pan a, Zirtirtu, mal min sawm sak rawh, an ti a. An ngenna zawng zawng chu a ngaihthlak sak vek a, nu hmangaihna aia hmangaihna thuk zawk nen naupang damlo te lamah a kun a, mi zawng zawng a ngaihsak em em vek mai a ni. Natna nei apiang chuan eng natna pawh ni se damna an dawng theuh a, tawng thei lo te chu Pathian fakin an au chhuak a, mitdel ten tidamtu hmel chu an hmu a, natna tuar te thinlung chu lawmna in a khat a. Puithiamte leh biakinn hotute pawhin chung thil ropui tak te chu an hmu ve vek a, an benga an hriat te mawlh hi a ropui nasa e. Mi tam takin natna an lo tuar reng thin thu te Beidawnna an neih thin thu te, chhun zan zawma mutmu tuah thei lova an tuar thin thu te an sawi sup sup a, an tan beisei tur reng reng awm tawh lova a lan hnuah Kristan a rawn ti dam ta a ni. Mi pakhat chuan ka phur a rih teh lul thin nen tunah chuan mi chhawk zangkhaitu ka hmu ta. Pathian hriak thih Krista chu a ni ngei mai, a rawngbâwl turin ka inpe ve dawn, a ti a. Nu leh pa ten an fate hnenah, A chhandam tak che u hi, amah fakin in aw te chhuah rawh u le, an ti a. Tichuan, naupangte, thalaite, nu leh pa te, thiante, thlirtute ka atanga fakna leh Lawmna thusawina aw inpawlh nuk chu kil tinah hriat a ni ta a. An thinlung chu beiseina leh lawmna in a khat a, thlamuanna an dawng ta tak zet ta. Taksa leh rilru damna an dawn avanga lawm em emin an hawng ta a. Isua hmangaihna chhuichhuah zawh rual loh chanchin chu hmun tinah an puang ta a. Damna dawngte hian Krista khenbeh dawna mipui sa hawkin kheng bet rawh, kheng bet rawh tia au te kha an zawm ve lo. A thil tih theihna mak tak leh a lainatna dawngtute an nih avangin Isua an lainat em em a ni. An taksa leh rilru damna petu a nih avangin an chhandamtu a ni tih an hria. Tirhkohte thuhrilte pawh an ngaithla thin a, an thinlungah Pathian thu chu an seng lut a, chu chuan hriatthiamna a pe a, Pathian zah ngaihna hril darhtu leh a chhandamna thupuangtute an ni ta a ni. Biakinn atanga tlan darh ta te kha zawi zawiin an lo kir leh hlawm a, an thlabar nep deuh tawh na a, an hmelah chuan an la ti deuh hru tih a lang thei. Isua thil ropui tak tih te an rawn hmuhin mak an ti a, amahah chuan Mesia chungchanga hrilh lawkna te a thleng famkim mek nia hriatna an nei. Biakinn tihbawrh banna a mawhphurtu ber te chu puithiam te an ni a. Biakinn hung chhung sumdawnna hmun lo ni ta mai chu an remruatna vek a ni. Mipuite chu mawhpuh tur an ni lem lo vang. Isua a Pathian thuneihna awm an hmuh chuan a hneh thawkhat hle na a, puithiamte leh roreltute thu erawh chu ngaih pawimawh ber tur nia hriatna an la nei hlawm. Chung mite chuan Isua rawngbawlna chu thil thar danglam deuh ni satliah mai an ngai a, biakinn hotute remtihpuia thil tih a rawn kalh kha chu dikin an hriatpui bik lo. Sumdawnna a rawn ti tawp kha an ngai hua a, tichuan Thlarau Thianghlim hnathawh do zawngin ṭan an khawh ta a ni. Midang zawngte aiin puithiamte leh hotuten Isua chu Lalpa hriak thih a ni tih hmu chiang zawk awm tak an ni. Mesia rawngbâwl dan tur sawina Pathian thute lah chu an kut a awm a ni a, chu a chhapah biak inthenfaina kha mihring thil tih theihna piah lama thil tih theihna lo chuan awm thei a ni lo tih an hre bawk si a. Isua chu haw teh mahse biak in thianghlim rawn din thar tura Pathian tirh zawl nei a ni ang tih chu an rilru atangin an paih bo thei bawk si lo. Engpawh ni se, la zam ru deuh tak chungin a hnenah, Heng thil i tih hi chhinchhiahna enge min hmuh tir theih? tiin an zawt a. Isua'n an hnenah chhinchhiahna a lo pe tawh reng zawk a. Chiang taka a nihna lantirtu, Mesia thawh tur a rawn thawhnaah chhinchhiahna chu a lo pe tawh a ni. Nimahsela chhinchhiahna entir tura an phut takah chuan amah an elrel dan te a hre vek tih lantir ni pah fawmin tehkhin thuin a chhang let ta a. He in hi tichhia ulang ni thum chhungin ka tung ding leh ang, a ti a. A thusawi hi awmze thuah hnih nei a ni a, Juda te biakinn leh an biak dan phung tihchhiat an la nih tur bakah ama thihna, a taksa temple tihchhiat a nih tur thu a sawi a ni. Juda te chuan an phiar ru tan reng tawh a, biakina puithiamte leh hotute an lo kir leh khan buaina chawk chhuaktu nia an hriat Isua tihhlum tumna an nei a ni. An thil tih tum an hmaa a pharh hnuah pawh a thusawi awmzia an hrethiam mai lo va, Jerusalem biakinn thu chauh emaw a sawi an ti a, thinur takin he in hi kum 40 leh kum rum sak a ni. Nangin ni thum chhungin i tung ding ang maw? tiin an chhang a. Tunah chuan Isua'n an rin lohna a ngaihhnathiampui ni ngeiin an hria a, chumi rual chuan Isua an hnarna a chiang ta bawk. A thusawite hi rinna tlachham Juda te hriatthiam tura sawi a ni lo va, hetih lai kher hi chuan a zirtirte hriatthiam tura sawi pawh a ni hek lo. A hmelma ten an an ngaisual dawn tih leh amah beih let nan an hmang dawn tih a hre lawk vek a, a chung thu an relnaah amah hek nan an la hmang dawn tih te, Kalvari-ah pawh amah deuh sawh nan an la hmang dawn tih thlengin a hria. A hre lawk vek a ni. Nimahsela tuna a ruh langa a sawifiah nghal mai chuan a la tuar tur te chu a zirtir ten an hre lawk ve ang a, an tuar zawh loh lungngaihna in a tlak buak mai dawn a ni. Chu lo pawh chu tuna sawifiah vek a nih chuan a hun hmain Juda te rin lohna leh luhlulna rah seng tur a lang vek dawn tlat bawk. Tunah pawh hian beram no talh tur an hruai thin ang a, amah an hruaina tur kawng an zawh tan mek a ni si a. Amah la ring tur te avanga heng thu te hi Kristan sawi a ni a, sawi lan leh thin an nih tur pawh a hre lawk vek a, kalhlen kut laia sawi a nih avangin mi sah mi sang tam tak beng a thleng a, chungte chuan khawvel ram tinah an pu darh dawn a ni. Thihna ata a thawh leh hnuah chauh an awmzia chu hriat chian a ni ang a, mi tam tak tan a Pathianna tilangtu chiang tak a la ni ang. Thlarau lam thimna bawm vel an la nih avangin zirtirte pawhin Isua zirtirna te awmzia hi an la hrethiam vek bik lo. Mahse, zirtirna awmzia te chu a hnua thil thleng ten an rawn tih chian hret hret zel avangin Zawi zawiin an hrethiam chhawm zel a, an zinga Krista a awm loh hnuah a zirtirna te chu an thinlungah a cham hlen ta a ni. Jerusalem biakinn chungchanga Krista'n he in hi tichhia ulang ni thum chhungin ka tung ding leh ang a tih chu a thu ngaithlatute rin aia awmze ril zawk nei a ni a. Krista chu biakinn nunna leh nghahchhan a ni a, Biakina rawngbawlna te chu Pathian Fapa inhlanna entirtute an ni a. Puithiam rawngbawlna pawh Krista hnathawh leh kan tana min dilsak hna entirtu a ni. Chutiang zelin inthawina hmanga Pathian chibai bukna zawng zawng te pawh kha khawvel tlantu thihna hlimthla te vek an nih avangin hmasanga inthawina hlan thin ten an entira ber a lo thlen tawh chuan tangkaina an nei tawh lo. Inthawina ten Krista an entir a nih si chuan Krista lova inthawina te chuan hlutna an nei lo tihna a nih chu. Juda-ten Krista hnara tihlum tura thuneitute kuta an pek khan biakinn leh a rawngbawlna pawimawhna zawng zawng te an hnawl vek tihna a ni a, biakinn thianghlimna a bo ta a, tihchhiat ngei tur a ni ta. Kha mi ni atang khan inthawina te leh a behbawm zawng zawng ten awmzia an nei ta lo. Chhandamtu a rinna nghat si lova kaina inthawina hlan ang lek kha a ni ta. Juda ten Krista an tihhlum khan an biakinn an thiat ta tluk a ni. Tichuan, Krista an khen beh khan biakinn puanzar chu a chung lam atangin a hnuai lam thlengin a thler chhuak ta a, chu chuan inthawina ropui chu hlan a ni ta tih leh inthawina te chu chatuan atan a tawp hlen ta tih a entir. Ni thum chhungin Ka tung ding leh ang. Chhandamtu a thih khan thim thil tih theihna te an ding chang zawng a ang hle a, hlim pawh an hlim na ngiang reng a. Nimahsela, Josefa thlan chu hawnin a lo awm a, Isua chu hnehtu niin a tho leh ta. Lalna leh thuneihna chu hlip thlain chu Kraws-ah chuan chungte chu hnehin a langin hriattir nan a hmang ta a, Kolosa bung hnih zang 15. A thihna leh thawh lehna avangin biakbuk tak tak mihring sak ni lo, Lalpa sak zawka rawngbawltu a lo ni ta, Hebrai bungriat chang hnih. Judate biakbuk chu mihringte sak a ni a, an biakin pawh mihringte sak tho a ni. Vana biakbuk erawh chu mihring themthiamna sak a ni lo. Ngai rawh, mi a hming chawr no chu ama hmun ata a lo to chhuak anga Lalpa biakin chu a rawn sa ang. Lalpa biakinn ngei chu a rawn sa dawn a ni. Ropuina chu a khum anga a lal thutthleng a thuin ro a rel ang. A lal thutthlengah chuan puithiam a ni ang. Zakaria bungruk chang 12 leh 13. Krista entirtu inthawina te chu an tawp ta a, ringtute chuan khawvel sual tana inhlana chu an thlir ta zawk a ni. Lei puithiamte leh an rawngbawlna te chu an tawp ta. Thuthlung thar palai Isua leh thisen theh, Abela thisen aia thu tha zawk sawitu chu kan thlir zawk a ni. Hmun thianghlima luhna kawng chu a la lang rih lo ve, biakbuk tawn tirh chu a la din chhung chuan. Nimahsela, Krista chu thil tha lo awm turah te puithiam lal bera lo kalin biakbuk kut a sak loh, ama thisen vang zawkin Hmun thianghlimah chuan vawi khatah a lo lut tling tla ta nghal a ni. Hebrai bung 12 chang 24 bung kua chang riat atanga 12. Chuti chuan amah a Pathian hnena lo kal te chu a tawp khawk thlengin a chhandam thei bawk a ni. Anmahni tawngtai sak turin chatuana a nun reng avangin Hebrai bung 7 chang 25 rawngbawlna chu lei biakbuk atanga van biakbuk a sawn ta ni mahse Chu van biak buk leh kan puithiam lal ber chu mihring mitin hmu thei lo mah se, zirtir ten chan engmah an nei lo. Chhandamtu chu an zingah hringhranin awm ta rih lo mah se, amah nena an inpawlna a chat chuang lo va, thil tih theihna an neih tlem phah chuang hek lo. Isua chu van biak buka rawngbawla awm chung siin he lei a kohhranah hian a thlaravin rawng a la bawl zui zel a ni. Mita hmuh phak lo a awm zawng a ni ngei mai. Mahse, a kal dawna thutiam chu ngai teh u, kei kum khuain khawvel tawp thleng pawhin in hnenah ka awm zel ang tih hi a ni. Mathaia bung 28 chang 20. A thil tih theihna chu rawngbawltu chak lo te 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 hnenah a pe a, anmahni ti chaktu a chenchilhna chu a kohhranah hian a la awm zui zel. Puithiam Lalber ropui tak Isua, Pathian Fapa chu kan neih avangin kan thurin hi i pawm tlat ang u. Puithiam Lalber kan chak lohna te min hriatpui thei lo nei kan ni si lo. Keimahni anga kawng tinrenga thlemna tawk tawh sual erawh chu sual lo nei kan ni zawk e. Chutichuan zahngaihna kan hmuh theihna turin khawngaihna lal thut phah chu huai takin i hnaih ang u. Hebrai bung li chang 14 atanga 16.